Ole clear tu zong zong te chibai lebe kule Mizo special report Facebook group a ziak mi in thup in ti in thu thadeu mai khal zet mai aron ziaka kan thlirin kan ngai thla ho do na ni thupuya sarkar office dor te omber revenue office ilongai thlang tun ma ain doran nuam to zo ke anti fo tak na in voi khat ma na dor ve lo ta chu lo thei lo na wangin dor ve ngei ngei a thul tatlat maya a changtu minister ubilal chan zoban ma alak dan te a fui dan te kan lo hre ve a dor nuam pa ngai takan ni tura ka ngai ve roka karing sual chiang kerasin ram hing thla ka ngai anei tu ma sa tu hriat puina engkim le ko le kha tul zong zong te ukil puina in kan ti fel ma sa veka chumi keng chuan revenue office ka pan ve ta lom le khoi hmuna nge kalpui tur khoya nge thelu tureng ma kan hre si lo in thla hrung takin a hnuai bera office zarwak lo luchia office lo hnai ber pakhata kawazo top maya thadewin in chunglama mintir chowa in chunglama an soina kan kal zel en po min en manglovin chuta khata tin mintir kwal zel boxi khoi berange kan kalpui don hrelovin ka beidong lek lek to a thenin ko lekha tin lovina ti thei hleinem ko lekha la phot ru min lo ti ngal khur khur bok hei engkim ti felsa vekin ko lekha bo kan nei vek thelu tel tur voters id Aadhaar Xerox ate sa vekin kan lo kenga lom ka ti ta ka chuan lom lo mail zetin midang hne na mintir kwal zel chuania mi panga hne na mintir kwal nia mole a topa chuan in hnuai bera bok office zau ve pa ngai tak file an lo cher chuan urna lama mintir ta a tu ber nge biak tur kan hriat lo wangin a hnai ber chu kan zot chon maya an hing tar lang lo mayang ka zopa chuan a kin lama thu nu pakhat san thanel no kar khat ko thalo te lek lek exar lak ai ani mai ti hmel pu lal nu mu mang niom fa hran cha tup mai tumbo chunga phone lo mang zot zot chu in thla hrung takin kan ba pan dek dek a do kan ma ka kalpui pa nen kan ding ran maya phone a mang lak lo sia kan be buai ngam lok lo a du tok a soi zo ta niang chu min mu pong zor hian min ron mel hrok maya enge in du atiram deuh muk kan kal chan te kan soi chuan kan lekha po en lem lo chuan a pia thu ama aya lal lo zok hne na chuan min tir ngal chunu la chuan kan ti boyang ti hlau niom faran hian min mel rum ngal al maya ama mi te lo soi to ko lekha chu ti kha ti alo ti ngal zung zunga kan lekha te en ve phot se thatur hiania min boy pui kha achak zol lo tia lang chiang lu tuka vuak zui zota tual sum suwa chan tir ngal da nom se chu ni lengin chip dup luar khopina sutlau tlawang tul mia lova an office floor tin deuh thowa min tir kwala min boy pui lo da nan zong vek mai le min tran pui chak mel pu pakhat ma anom lo khan min ti hreom hle ani a topa chuan kan lekha te min en fel sakin an ti fel huna phone khola min ron thil tur thu a soi ta rama kan thohuai mai ngai thatakin kan ho ve theita ni huna local hreta keini aya tinu hnung zo ka mel hriat ngei mai ten ol sam te in an buai pui fel ti ka hriatin ke mi vengba lo tang mai hian min phone thei ngil ani ringin ka chua rem chan lai lai tin ka han zot vei roka nara lian chem chem bangkil lama thu nusan thapui bok chu min lo ko mu le a e khai min lo ngai sak lo dan chu pui takani tho tan ni alo ni kher nen pathian ni kan man liam ta ka anin china chungchang alo soi tuina samai biak buai in thla hrunom takani ado kan ma ka badin po in min huam poina lang lo a ti kal tluang lai ti ba hla kha a hlau mel ngoi ngoi asam khoi tir vel le akor chungchang a soi viau hnuwa du to ka nga niang ka be ve thei ta hram a pia thu bok kha kokin ta son lova zodro ti zongin min chang ka lekha thelu na bok chuan ka zota alari lo e mai nang ni aya ti ma sa po chuak lo an la tam lu tuk lo ngak ve mai ru
lo phi chung zel su ahuna kan ron kho lang cheu ka ti mol mol kha kan ron khol em mang cheu min lo ti zek maya thinlung him le lom taka hosana har khom mai thaliam vele tanuala vo in thlengin kan lekha thelu chungchanga phone call kan la dong lova mi pahni olsam te a tifelero ka hrekhiau thung revenue department job zia hi ka lo hretoa chum khat arei ve deuh to na chungin kan ram le kan ri te nen ram te that kan du wanga kan ko tum khan cheng sing khat kan lo peto kan ri te nen sanga in kan in choi semani kha khatia ka kan ti lo chuan kan nga grei to lutuka ron te ni an nei thei reng reng si lo ko kal nge kan du ve sia wangin in sen huamin kan ti tangot ani kha pathian khongai na zara khopuya chen chuan office dor ngai na thil am lo theilova sarkar office alu hi acha kom lo hrim hrim akhoya po hian kan ti buayang ti an hlau thum maya chuti rualin revenue office ang ma min ngai poimo lo le biak hreom kha kalatong lo thung taxation office si doran nuamin anin hong berin ka hria keini mi moldeu po thil min hrilfia peifu mai an filka ti phian sarkar office a chuan revenue department luka dor hreom ka hmu zo ri lo sarkar office a chuan revenue department luka dor hreom ka hmu zo ri lo a zona zong chu ni la an aya dor hreom chu an lo ma na SBI main branch sa lu ka hre tluk zetin revenue office lu hi ka hre ngoi to ole kha revenue office dor tu ziak mi thupina ataka thilton social media ronda ania dot atel lo turanga ila hemi chungchang mizo special report Facebook group a post a hian a changtu minister pu bi lal chan zo pon a lo hua hetiang hian comment a pe nge comment pakhat na note tatia du tok zo lova adota chuan mi pui huai sen hi kan mamo hle a kan du lawang kan ton hian in thla hrong lovin biru chung ni lo hian rideu pop zelila bia khar kan ti photo le an hming te hi min ron hril du hi om se siam than na hi akal chak thei dawang ti in hetiang minister kan nei hi kan van nei hle mai emi chungchanga po a changtu minister hian ma lak nga larinoma hetiang sarkar office a thok biak hreom tak tak soi tur hian om fo maya engpo ni se mi pui huai sen po hi kan mamo tel thina ni he thil thleng hian ra dum taka chua be seila anin siam that ti be sei phot teang